later chiam na tur po he le ta avar ngoi khu vutania ten ka phula a chan chu vut ka phul chan hi chu a ala chuan hlo kha tun lai a chuanin a thihar to em a ruah tui tlak that awang hian chu hlo thi har a chu hemi ruah hian an nananga a al khan ti khana ti thi ma don ani mo chuan ia vut ti kan phula a chunga hianin chaw ka thlaw ma ba khowa englo cho nim ho so ka da le anga hian thlaw ma ba kho nim ho so ka da le anga chuanin a chunga hian ka vur le don ani chuanin a kha vum thar huna khanin a chung kan jar sakang